em comment chhe deuh deuh ang chi hei ni lo deuh deuh a te lo tih vak vak ang chi te hian leh hei na deuh deuh a rawn tih ang chi ang chi kha hriat tak a chu muhil theih loh thin hle mai chu rilru ti hah thin ka ti. Tirah chuanin ka rilru na thin mahse in thiante chu dawt muhlum a ni tih ka hria a ka chhungte pawh an hria ka thiante pawh an hria chuvang chuanin eng atan mah ka ngai lo tawp zel chhan thei a ni lo a kan chhan chuanin An mahni ang vek an ni dawn a tawh. Mizo zingah hianin tui ngaihsan. Hla phuah thiam ho hi ka ngaisang tawp ta. I zir sang zel hian han awm te hi ka ngaisang. A hla ho chim hrim hi a tha ta. I a ril bawk a ten mai ka ngaisang a hla hi a nalh ka ti tawp a ni chu. Mafa a boral ta kha ka ngaisang tawp bawk a maw. I thu te a thiam da tin i ni simple deuh deuhin thalai te ngaihsak zawng deuh deuh leh hriatthiam zawng deuh deuhin thil kha sawi Thiam atin i a thu ziak hrim hrim te hi a article te hi ngaihnawm ka tia maw. Ai a boral te ka ui tawh a. Thu ziak a tawng hrim hrim pawh hi ka ithlak te nuam a thil a nui ri kur kur te hi. Nang tu nge ngaihsan? Mimal taka ka ngaihsan chu boral ta Parema kha. Aw Parema. Kan Parema kha. Amah hre chiang apiang khanin a fel zia te, ngaihtlawm zia te maw khatiang ang kha an hre vek ang. Khatianga band kan inform tirh vel atanga min kaihhruai danah khanin aw hei kan thil tih reng reng kha thu ho te pawh nise min ngaihthlak sak ve vek tho hrem. Kha kha a khaikhawmna kha amah khan tha deuh khan tikhan a khaikhawm a Pathian thu nen maw tikhan. Tikhan a hla phuah te pawh kha ti rawh tikhan nang pawh i sa tawh tho ta i hrem. Hei a thluk te kha in duh duh danin a mawi in tih tur ang khanin Ti kawi tawp rawh u. Te ti tawp zel hrem hei a thu kha chu Pathian min pek ti tawp ang a maw tiang khan ui Parema chu lo dah tha ta ila tleirawl hei thalai te ang zingah chuanin U Henry-a kan u deuh ngei a Henry Varte hi U Henry-a kha ni tlat a ni chu ka ngaisang. Mi invawng thei a nihna bakah a taima. Ka tih pawh sportsman a. Sportsman a tum e. GG ka ngaisang a. A invawng thei a, a invawng theih na hi ka ngaisang lutuk a ni. Tin, tian an lo hlawh tam tawh ta, mahse hei ih midang chanpui nana a hmang te maw leh a inngaihtlawmna, a chapo lohna, a insum theihna leh a entawn tlakna hi hei ih example tha tak a set niin ka hria a, hei hian GG pawh hi ka ngaisang leh Mizo A ti hmel tha bawk sia maw chuan mai ka ngaisang ve tawp. Thil te te ka zawt ang che a. Eng nge? In ring em? Koi ka hre dal. Airbag kan ti ta tiraw mahse Mizo tawngin engtin nge? Kan lo zin dawn ta airbag aw airbag. Eng ip emaw ni chu nia ka. I ti dik tho. Airbag te chu zin dawn apiangin a ni ta a ni vang khan zin ip. Zin dawn apiang chuan zin ip kha ti mai tawh tur ania. A lo ni tak tak alo chu chu. A niang ka ring. Ka zawt Kan hman uar zel a ngai. Har deuh mai zawt chu. Ih maw accordion hi eng nge mizo. Accordion maw? Ka hre miah lo tak tak. An pawh thin ta Pawh rik. Pawh pawh. An sawi dawn em anih chuan. Pawh zai. Pawh zai ni. Khin ka van pe nasa bik tak che em. Sawi dik thleng em. Ka van chak che. Hei tu nge le. Oi. Keimah nge Dai kum ei zat nge nangmah maw hei Aw i maw kum thum kum li kum li 95 a inchiak September ni 30 1995 a mi ni Chuti chu KG student ve ka tih lai oi KG 2 laksak chang i ti tih hi thei em I maw ka pa min laksak a ning ka hria In room kha ka thil bun pawh kha i hre em ka pheikhawk bun pawh kha i a zin na atanga mi rawn thawk ngei kha nia maw Lukhum zawng zawng i aw lukhum zawng zawng i chair te eng in nui ri Ui balloon 2012 December ni kha tah hian Gaby ka fanu kha thla khat a tlin na chiah chiah hemi ni hian chuanin ih ka sam kha tawi muat a hei nau ka pai lai hian I weight ka ka weight hi maw ka sawi chhuah loh chuan maw 75 ka thil ei kha tui bawk si. A ni leh maw engtin nge tikhanin i rawn tlak thlak leh dan? A hriawm kha ka ti lutuk a ni chu dik tak chuan ka confi thlawt lo ni chu i hrem ka ti ang tiat nih kha keimah hei ka biang zawng zawng kha puar ka hnar lo lian ka hnar lian tlum puk lai tak. Hei pawna ka chhuah te hianin ih ka confi lo chuanin Gabi pu khan ka pa khanin ih i tir leh thei tih chuan ka ngaisang ngawt ang che hi tih ni hrem sawi lai khan chona tha tak hei challenging lutuk a nih chu hrem kha thu kha kha vang khanin ka van thei dawn chang tak kha ka tei hrem ka proof dawn alawm ka tei kha vang khanin ka thil ei tui chung chung khan thil ka ei ka ei tlem lui nih chu chuan chaw ei kham piang hianin ih chhuat ka nawt a hei chhing chhi kher khan ṭhiam ka nawt a chuan hei heti hian ka kut pahnih hian chuan hei ka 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 dul a aw fats tam lutuk paih tur khan ti hian ka nawt lui thin nih chu chuan ka tum ve lutuk a nih chu kan tla thla leh ta tak tak a 55 ah ka tla thla leh ka tla thla leh nih chu ṭhiam mi pawh khan mak khan ti ve eng ei ei chu tih kha ti kha an tia mahse in a hran pahin engmah ka ei chuang lo mahse hei ih Ka insum char char tawp a hran pahin ka workout lo gym pawh kal chuang lo hun pawh awm lo khang hun lai khan maw. Tawng upa lampang ka ril vak lo nia. Ka thiam vak bik lo kei pawh. Hmul phurh chhia tih hi. Hmul phurh chhia. Hmul phurh chhia anih chuan vun mawi lo deuh vun chhe deuh anih duh a a niang ka ring. Vun nalh lo a nih duh hmel. Ka lo ngaihtuah chiang ngai miah lo a meaning dik tak hi aw. I ri dar dar ah khan set chu set chiang teh. A ni hi chu a duhna ah chuan van dawi vel tur ka hmul phur te hi chhe lutuk a. Chhim thal bekang puah enge. Ui chhim thal. Bekang te puak a nia aw. Aw chhim thal bekang puah ri pawp pawp tihna a nih duh hmel. Enge ri pawp pawp ang. A hre lo eng pawh mihring pawh lo ni thei hei ri hawm hawm ri pawp pawp ang chi ni duh hmel. A dik deuh tho. A dik deuh tho. Thil ngaihtuah lawk lo a hei sawi deuh pawp pawp. Pawp aw tih ang chi hi hreu a ni hi chu a inngaihtuah hman thin lo a chim thal bek ang pawp pawp. Thiam thei zia. A dik ka mi ti chuan. Chutiang deuh type chu. Deuh type chuanin vawi khat a sawi nghal vek tur chi hrem lui zathlak chi. Har nge har lo. Har har dawn ka rilru hah dawn tih chu. Tlang panga thing ding ro khi thli chhe chhe suk. Voi khat ka ti lo. Voi khat. Tlang panga thing ding ro khi thli chhe chhe suk ke thli tha thlem. A har tu. Tlang panga thing ding ro khi thli chhe thlem. Okay. Chaleng. Tlang panga thing ding ro khi thli chhe thlem hluk ge thli tha thlem hluk. Tlang panga thing ding ro khi thli chhe thlem hluk nge thli tha thlem hluk. Thli tha thlem thli tha thlem thlem hluk nge thli tha thlem hluk. Buai thlak.